pangpar nei ho hi an vul tuk lawa ham ai ra chu hei ton he gate chunga saron te an par ve lai an vul lai ve deuh chu ani ma zawka a han la kual ve la nei hi nuai lam atang tia lak chho hi ngai a lam moi turang pana lang ngoi lawa ti hian leya kan phun lawa par tunna cement kual chunga tot deuin an oma chuwangin an moi tur ang te an vul a tur ang ten an vul zo lo deuh ani mai the ani chung lam te pa heten hian pal khai uai te pawh hi hnuai lam atanga lak so hi chuan a mawi mawh tak mai heta hi salad le an tan tlem a zawng nia welcome hian bathla lam atang hian lai a phone lam ni February ni som ni le paruk zel top ni ta ni tang thame a kol phai ta hai na chuan thal kan tem tan chu ni de mai alum le tan me do ni Christmas kan pel viau to na mai na la vul ve reng mai Friday gate le randa pangpar kan nei vul em lo vul ve deuh ten ni